kan ram hruai tu te le kan sipai te le melma bea nun thap te tan thei top chaini tong trai pui rengang u tin hliam tur te le lu sun chung te po hre rengin andam na tur le andam na tur le thamuan na le nemna an nei theina turin ri tong trai pui theu tu na chuan David Lerkovich chanchin ilo ngai thlang u David Lerkovich hi in shechawin karinga Jerusalema David Square son silai alai pui mu chwa liam pui main aronda a chanchin tem kan lo soidon ani Israel Independence War sang kha zakwa somli pasaria khan Israel ten melma an beina khan khanuka laya kan chong china alhani sim kan soi kha ang hle meya tlem te in mitam tak an beya an hne te ni chaklo tak in mi chak tak tak an hne te nen in anna a oma Independence War lai khan Juda te chuan ral thuam an nei tlemin an tla cham em meya indaw an zir point mun phia kwangten indaw an zir ver thina chuti lai chuan David Leibovich a oma sipai silai veng tu ani thina silai te an nei tlem em ti a hriat khanin a ril ru amang anga chuan margima ang laipui siamdan kha mu chuak ta hlau mai ni chuan chu laipui ko hmora chuan bom an da an kap thina mase chu laipui chuan a kap thui theilo hle meya metar zathum ba ka kap theilo a chuwan chuan mel mate beinan chuan a bei tham em meya a sipai pui te po chuan chu a thil hmu chua chuan an lung oi lem lawa ho an tia tangkaina nei pon an ring lem lawa ni mase David Leibovich a thil hmu chua chu alo the em meya a thawm a ringa a ka ri atang te chuan a chevel te chu a ngor hing dur meya chu ri atang chuan a rap ho chuan Juda te chuan ral thuam thatak an nei ani an ring ta a mitam tak te chu hlawin an tlan cheta duai meya chuwan chuan Jerusalem chu Juda te chuan an la theita ani chuan ama ming choin David Square po Jerusalem khopui leili taka hianin an da ta a chuan sfata po David Leibovich a ming choin David Square an da pha ta ni chuan khati zong kha ni le me sela kan thil chiar te mu no min lo ngai no min lo tia mu no min lo ti ngei kan be se ya kan lo chiar le zel te indu ani chuan comment section ate kha min lo comment sak ve ula chuan like subscribe share te kha kan ron ngen mol che oni in zawa in ang tha mat mutui vek ule